sibai ule Kheer karon Siamdan chawthing hi karon Hmangdawn a bol hlo dang ka mamo te chu bong hute liter chan ve amul gol ka Hmangdawn grape ro hi gram som thum almond hi panga butter gram som thum tel tablespoon khat chini gram za dry fruits dang te pawh kha duh chuanin a hman theih tho ani chung vek anga bong hute hi chu kan nei rem chan ang kha man mei tur ania fian nen pawh khanin ati theih tho a fian pa ngai nen khanin hemi a hianin tel tablespoon khat butter pawh hi alo tuiral ve to hetah hianin grape ro kha ka kang dawn ani chuan hemi tela vek hian chini gas ti hianin a medium low ka da a butter aya khanin duh chuanin ghee te pawh kha tel thei ani tel kan tel na chan hi chu butter hi chu a ut duh ve lutuka chuan butter hian a ti tui em boka ti hian nei rong in thlak thleng khanin kan lo khang dawn ani alo uk tan ve to a kan chini pawh chini pawh hei ti hianin a rong alo dik to a arim pawh a tuia a ut lo tur ania tui ka lo leyang tui kha ml za ka leya tui ka lei lai khan gas kha asima ka da a hei ti hian chini hi hei a khala hei hi chu ti hianin a tui ral vek dawn ani ti hian chini pawh alo ral zo to a bong hute le chaw kan mix sa ka tel dawn ani chuanin hemi a hianin grape kan kha ka tela hei kan lo chum char to dawn ani lo chin ve anga alo so tan ve to hei hi caramel Kheer hi chu a chin rim hi ti hian a hmui hianga tui bik em a siam chung te hi a rei lo chaw hi a min sa ani awang hianin siam hi ol sam em a ti hian kan vil reng dawn ani an chuan na bel hi a len vak lo phei chuan a liam duh ve lutuka bong hute no khat tui no khat khatyang pawh khai na pol thei tho ani kha chu kan duh dan ni se bong hute hlanga chhum kher kha angai lowa kum upalam saklo tan te pawh a thalu tuka Kheer hi gesi asanga ka da a tui te hi kan mamo dan na zerin kan leibel dawn ani tuya ma bong hute mo kha chu du kha man theia hei avar ve lawa caramel Kheer ti taka sen uk deuh khai meya
rim te hi atui ania chin rim khatui lutuka ta hianin tui hi tlem ko tel don ani emil za bor vel bong hute khir pa nga ya chuanin avara tun hei ka siam hi chu caramel ani wang hianin arong te hi hei a uk dewa hi kan lo chuang so le ang a bet du ve lu to ka cho uluk hi anga ya soi ang khanin ti hianin abu maltin khwanin bong hute hi a hip lut thaturania khir hi asapo hian ei thei thama ro chu adai hianin atui beradu tan chuanin asapo hianin ei thei thawani minute somni chuang ko lo chuang to a ti hian hei lo min tha to a abu maltin po hian bong hute hi lo hip tha to a grape po apua tha a min to a atui de ulek chuan langma se a han dayanga khal don ani ti hian ka ofanga ka lo da dayang gas ka ofa a dai deuh to hei atak tha to khop me a almond khati hianin ka chansina hei karonda chiri kan ti mai kha hei po hi ti hian ka chansina achunga hian ka lo phulang thain ti zong te nei chuan in lo siam ve don ania ka channel min lo thlir saka wangin ka lo me